tin ISUA nen ngai thatu zong te tuk thar chebai kan buk vek cheu tukina chuan ISUA hriat dan dika hriat ti thu mangin kanin pol ho le don ani mi chi shangin ISUA kan hriat dan hi a in ang lo hlom hle a ISUA kan hriat dan a zirin kan nuna ISUA kan ngai hlut dan te kan nuna hong a nei dan te kan nuna mun a chan za te po a in ang lo chin khop mai ISUA hi hriat dan dika kan sheto ani chuan kan nuna mun poimo ber hi ui hau lovin a phu zia hria in atan kan hlan ral thak mai china kan nuna ngong thuk zo kan nei theinan ama kan buai puin kan ngai sak ema kan ring ngamin kan thlamwan pui ema kan ngai hlu em bok chin ISUA nai taka na zongte pathian rong bol tu na zongte le abula tam na zongte po hian ISUA hi hriat dan dik hian an lo shevek bik hau lo mai mathai bung som paruk chang som pathuma changa som hnia chuan ISUA azir tir te hena tunge ani ti azo khan tu vak ma in chan na mu mal an pe theilawa petera ero chuan tharau thiang hlim hriat tir na mangin aron soi dik ta hlau zo kani tharau thiang hlim zir tir thea tur chuan ama kan ngai thlaka kan rin angai ni ring tur chuan kan hriat masak phot angaya she tur chuan kan ngai thlaka kan ngai vena kan ngai sak angai hle bokani ti rombung som chang som pali changa som pasaria kan hmu a chuti rual chuan mi tam tak chuan ngai thlave tho ma se sheve tho ma se an ring thei tlat lova an shefia zo tlat chin lo ti a chang chhun zum na kan hmu bokani chu tak chu thil hlom takani a chung mi te chuan an bengin shema se an mitin huma se ani na tak an hriat fia zo ve lo na chan chu an thinlung a cholol wangani thinlung cholol hi thil chi shangin a thlen theya chung zinga alang sar zwal te chu pakhatna chopol nun kan thil ti le soite kan thil ngai twa te kan na mun te le kan thil ngai thlak te hian na satakin kan thinlunga ngonga nei china chuwang chuan chung thil te chu pathian nai na lama min shwai tu ani lo chuan sual anga lang lo po ni se kan thinlung ti cholol tu ani chin pani na lul na kan ngai dan le du dan kan so nge to lu tu khi chuan pathian du zong le du lo zong po sheng ang maila pathian thu a kan in tuk lu na dal khopin kan ngai dan le du dan kha champion pui kan tum tlat china wangin lul na hian pathian laka min ti cholol ne hle chin chuwang chuan lul na le chopol na lakata kan thinlung kan ven chat angai hle a ato bera chuan ti hian kan thu soi han khai khom donila ISUA hriat dan dik taka kan hriat lo chuan kan nuna ISUA kan ngai hlu thiam chin lawa ISUA hong anei thuk thei tlat chin lo tharau thiang hlim chau hi ISUA hriat dan dik taka min hmel hriat tir thei tu ani a tharau thiang hlim hriat tir na dong tur chuan kan ngai thlaka kan rin angaya chuti rual chuan thinlung cholol na laka kan in ven angaya pathian polna kan nei tama nun cho pol le lul na laka kan in ven angai bokani ngai thatu zong te vo in hian pathian hriat dan dika sheturin tharau thiang hlimin min puimol ro se amen